pialral pile pute ngai dan le rindan kan pile pute hun lai kha chuan molmang takin ngai dan le rindan an do ni ve a an ngai dan le rindan hi a hun lai ngai tu chuan an lo don thui hle ti a riat thei ani nam rang hian thi nu khovel chan chin le ngai dan hi kan nei veka kan pile pute hun lai kha chuan tunangin in hmangai na te hi adai ve lova nulat tlangwal in hmangai na te chung ko in hmangai na te unau in hmangai na te thian in hmangai na te thian khoveng in hmangai na te kho hmangai na te kha na sa em a in thalel ngoi chungin piara tal in tong leang o an lo ti vong thin ani eng ang chen nge kan pile put hian piara chu an lo ngeya an lo thlak lel thin ni ti chu upazok te soidan tlang pui i han chui chho te ang kan pile pute ngai dan le rin dan chuan an thi atanga thathum chung chu an tharau chu dai vela te ram le lo vela te awak ro la ya mithi chung le khaten ei tu te an pek alanga ya hei hi thlai chi an ti thin kha ani tin mithen khate ngai dana chuan mi a thi in a tharau chu roi kon pan ngal wang thin an ti bok ani king ngai dan chi ni le rin dan chi ni om khi chu mihring kan in ang lo wanga te po ati theyang tin soidan chi ni a om te po kan ti theyang chu nima sela mithi to phot chuan roi kon hi an paltlang nge angai rima roi kona chuan lungra buk ti mun hi a oma chu mithi tharau to phot chuan an ra buk angaya ti chuan lungra buk an han ra zo chuan ri dil lam panin ankal ta thina ni la thuwa tele jiak mi ten kan thuman lar em ri sang mul aliam ti tongkam alo chhuwa chan chu ani kan pile pute khan mithi tharau hian roi tu anei anga an ngaya mithi tharau roi tu chuan an tharau chu roi koi zelin ri dil panin an kal ta zela ri dil an thlenga ring an tlang lam panin an kal zela ring an tlang an han thlen chuan chol hadam na nein rei tak an khomuang ta thina mihring ngai tu na tele suang tu na te nei le in lung le na ten abom vela then le rual u le naw chung le khat te ngai na te thar le in ring mi te khovel chu han thlir le ta a an lunga leng le te em ya kir le mei du na te nei in roi tu hne na chuan kir le te an han dil thina nima sala thei to si lo an roi tu chuan an lung le na te chu hria in chumi hmuna hoilo par chu a han thlia saka aton tir ta thina hoilo par an ton hnu chuan an lung ngai na te chu alo bota a khovel lam zonga hoi kir to lovin tiam chin lam lung lo tui omna mun panin an kal ta thin ani ti chuan rau thla ne an chuan kal zelin lung lo tui mun chu an han thleng ta a lung lo tui pana an kal na lama chuan an taksa te chu chawin an bal hle a an tuin te chu halin lung lo tui chu dotin an han in ta bora an taksa bal te chu silfa in an hadam ta sia ya lung lo tui dota an taksa bal te an silfa nu chuan riat lo karin ring mi te khovel ngai na zong te chu bowin thatho takle lim em chungin jing hun tlang lam panin an kal le ta thin ani jing hun tlang hi tlang sang tak mai ani a kho chak lam kan unau te omna falam khuwa tanga kilometer sam ni vela om ani kan pi le pu te khan jing hun tlanga hian kan ring chan chunga kan kho sak dan te le kan chan chin engkim mai chu ziak a lo chin chia tu a oma an nga ya chu kan chan chin zong chu lo chin chia lo ziak tu pa chuan jing mun tlang an han thlen chuan an chan chin je na bu chu lo pe in mithi khuwa jing van zol lam pan chuan an kal le ta thin ani hei ani kan pi le pu te khan an hu phur em a an soi na sat em thin chu ni jing van zol ko chua polan alo sa yang che an ti thin chu he ko chua hian thlara lo sai thin tu pola chu oma an nga ya pola ko chua ti ani he mun hi eng thlara pon an paltlang nge anga ya he ko chua hian pola chuan seru khet ne na lo changin thlara te chu alo per ta thina eng mi po lalan ni emo an ni lo emo hausa le re thei po thlir lovin leibik le theibik nei lovin alo sai ta mi thina ni pola hian mina zong asai lova ring an chan chunga jing hun tlanga an chan chin ziak tu pa in an chan chin aji zong an ken tir ang zelin asai na sai lo thin ni in an ngai ani polan aper to chu artui tiat in abok thlu thina
kum thum lai mai apan thin an ti ani hetianga polan asai te chu pial ra la po in te tak te the tak tak kongka le tuk ver po nei lowa an cheng thina erong po mani a in bol chopin hreom takin an ko sa thin an ti ani nima sela pola hian mi thil tharawin pola kut chu an thlena lo sai ngam lo hi anei ve a nga in chung asai ngam lo te chu ramlama thang chuate tlom ngai huaisen thian chan thi ngam miril ru tha mi poisoi ngai lo ra thele berzo te tan pui thin midang te ta namal som na ni thin nul thiang dim tlangwal ngai lo tlangwal nula som thum ngai sai som kap tele naw sen te hi polan asai ve ngam lo te an ngai thin ani heng polan asai ve ngam lo te hi chu piara la po nuam sataka omin in thatak thingpek chuat manga sak ina an kho sa thina na thok lovin bu changrum le sa fai saring in hadam takin an kho sa thina an ngai ani tin kampi le pute hun lai khan lamzui emo naw sen thi an omin artui hi naw te thikianga an da thina achan chu naw tia chuan eng ma ala riat thiam lo awangin kal ngai na hredon lo wa nga in naw te kianga artui an da chu artui chuan naw te tharau chu hruain artui chu alum tupa chu artui lum chu naw te tharau chuan lomin azui zela ti chuan jing vanzol mithi kong khar pola ko chua chuan artui chu lum lutin naw te chu pial ral hruai thleng thina an ngai ani pola ko chua hian pola hian naw te asai ve ngam lo na chan chu pola hian naw te chu sai an tum chin zuawa nima sela naw te chuan kalen huna nge kani don i hriami ti in zona han zota pola chuan asai ngam talo ani anti ani kampi le pute ngai dan kha chuan mithi kho le pir ral hi a hrang anga an ngaya mithi kho hi chu mir thei mi pa ngai ho tharau chen na an ngaya mithi kho pia pir ral hi chu ramlama thang chua mi ho sa tele mi ro pui polan asai ve ngam lo te kho sakna an ngai ani kampi le pute hun lai kha chuan pasal ta te khan ramlama thang chu an chak thei hle a tlangwal te thil tum ber le anin el na liam ber pol ani reng ani achan chu pasal tha ramlama thang chu te kha chu an ngai sang em meya khol khu an thang hat zelani tin thinu pi alam ram hi an thlir na sa ema an rin dan le an ngai dan chuan pasal tha thang chu te chu an thi huna an tharawin pial ra la han kai hian pola ko chua chuan ro pui thei ang peralu tin an sajuk ka chunga chuangin sajuk ki hrewa an rul ngan ka in an jam kuala nisai na chun lo nan an muvan lai ka in atha in alo hli anga anunga atha aralu lak zong tele asaka to zong ten an lui zui don ani pola ko chua hian pola hian pasal tha ramlama thang chua chuti fakau maya sai le asaka ro pui tak te de na an lo lang a mu chuan lo sai chu soi lo abir chu ye an ti ani nima sela pasal tha te hian pial ra hian seltam tak an na thok sak tu tura an ngai te hi hruai thin ma se hring chan chungin an ral tha te lu chu an ai nge tur ti ani a an ai lo ani chuan pial ra la an sal hruai te hi an du angin an kai hruain an thunun theilo anga nga in an ral tha te lu hi an ai nge thin ani kampi le pute ngai dan le rin dan hi an hun la ngai tu chuan an ngai tu na hi asang hle a thil an chuina sa ve hle ti a hriat thei ani kampi le pute ngai dan le rin dan hi han tom ve talok ila ithi nupi alam ram tur kha thlir ta la i hring chang chung hian pola sai tur khopa thil ti sual inei nual lo mo mani theu lo in zot tai la